chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Awle, group lamah bung 97 na hi ka hmuh zawh loh vangin bung 98 naah ka kai ang a, amaherawh chu bung 97 na angin a bung erawh chu ka rawn then mai dawn a ni. A thu hi tlemin a inkalsan deuh hlek a, in lo hrethiam hram hram mai dawn nia. Bung 97 na ziaktu Arti Hauzel. Chutia a mithah a kalsan hnu chuan chhek in lam pana tlan zel hung liana te chu a um zui leh ta nghal a. A fate chu a ngaihtuah chiam lo va, ngur dawla kha a ngaihtuah hauh lo. A chhan pawh hlauhna chhete pawh a nei lo niin a hria a, chu chuan a ti lawmin a u reng chhungi pawh chu a enkawl zo ngeiin a ring tlat a ni. A kirpui leh a nih pawhin tha a ti tho va. An lo kal zel a nih pawhin a lo ngaihven theih a ring bawk nen thlang lam pan chuan a liam thla ta zel zawk a. Mahse chhekin velah chuan mi an lo tamin hung lian te chuan an zuk pawh hman tawh avang chuan beih zui rih lo chu him zawkin an ring a, an bih zui ta zawk a. Anni ho pawh an lo phawkin chutia chhun pachanga chutianga thla a rawn thlawk mai chu mak an tiin A hma nia ro ngura te an rawn beih kha chuan tlai lam khaw thim hma deuh a nih vang khan tlemin ni dang ai chuan a zia an la ti deuh a. Tunah erawh chawhma lam leh nghalah mak an ti chu an phili nasa lawm kher mai. Hmeichhia an tam em mai leh nghal vei nen hung lian te chuan reng chhung atang chungchang erawh an sawi lang duh hauh lo va. An kawngkal tha lai a rawn tih thaih thut mai tih chu an sawiin an bul lawk a kal ve reng chhungi te unau erawh engtin nge an awm tih an hriat bik loh thu pawh an sawi ta zawk a. An zinga thusa ber Rokhawma chuan chutiang a nih zawngin ti teh u, buh kha phur duh am lem lo ula, reng chhungi te leh in thianpa chu ngaihven a ngai nih chu tiin an insiam nghal ta sang sang hlawm a. A huho chuan tumah inkalsan awm lo chuan an inzui ta duah duah a. Hmeichhia an tel avang chuan Vunga pawh chuan vawiin atan chuan duh tawk rih mai tha in a hria a. A hnungah chuan muangchang chuan a zui ve ta zel a. A chhan chu a fate kha a ngaihven duh pah fawm bawk a ni. Zawng balhla mualah chuan chho zelin Hungliana chuan, Helaiah hian kan thianpa kha a tlu a, kan tlan lak loh kan tlan lak loh bawk nen kan tlan tlang ta zel kha nia tiin a tlukna lai vel chu a han kawh hmuh a. Mahse chulaiah chuan amah hmuh tur a awm bawk lo nen kawngkam vel an han thlek deuh pawh chuan an hmu chuang si lo va. Umm. A haw leh ta mai nge ni ang a, khilai deuhah khan reng chhungi te unau pawh kha an lo kal mek kha a ni a, chuvang chuan anni khan an hria ang, an haw leh ta daih a ni maithei ni. Hei, an lo la kal, an lo, an lo kal kan tawk lo bawk nen a han tih chuan an chho leh ta hlawm a. Mahse reng chhungi te lah hmuh tur reng an awm lo bawk nen Hlauhna in a tuam vel bawk nen an kal tlang ta zel a, in an thlen pawh chuan chhun vang lai a ni mek chauh a. Hung lian te sawi ang khan an zinga phusa ber tlangval tlawm ngai ve tak mai. Rokhawma chuan reng chhungte chu a va chian thuai a, anni pawh chuan kal tlang ngam tawh lovin an lo kir lek a lo ni a, mahse Bawnga chu an hmuh loh thu an lo sawi thung a, chuti chu an in lam va chian teh ang tiin a va kal leh nghal a, a chhungte chuan a lo la haw loh thu in an lo chhang ve leh mai a, chuti zawng ramhnuaiah khan a lo la tap a nih ngei dawn chu tiin an Lalpa in lam chu an pan ta nghal a, Lalpa hnenah chuan thil awmzia an hrilh fai vek a. Lalpa leh upa te pawh an mang a ang rilru nghal hle mai. Umm, tlangau pa nang han che leh teh khai tiin tlang a va au tir ta thuai a. An ral tit em avangin khual phek chhuakin tumah an awm lo va. Buhphur lah a ruala kal an nih hlawm avang khan an inhre chiang bawk nen tlangval pawh an awm kim hle mai. Reiloteah chuan an pasal tha hrang china ho chuan Bunga zawng tur chuan an inzui chhuak ta dum dum hlawm a. An han inrin chhiak hlawm a, Bunga chu a dam an ring tawh hauh lo. Dam ni se zawng hung lian te kha a zuk zawm ve ngei ang tiin ngaihdan te an sawi pah liam liam hlawm a. An sawi danah zawng bal hmual chu an ring vek bawk nen. Valupa chuan Awle, eng pawh ni se hmun dang pawh a ni thei tho lai a nih theih tho laiin an buaina hmun vel kha dap hmasak phawt a ngai ni tiin a han sawi ta a. Chulai chu rang takin an pan ding ta nghal chat hlawm mai. Rei iak lovah chuan an thleng thla thuai a. Hungliana chuan helai hi ni e, a tlukna lai kha tiin a han kawh hmuh leh ta a. Chulai vel chu uluk tak chuan an han dap kual leh a. A then kawng chhak lamah kalin a then kawng thlang lamah an kal bawk a. Kawng thlang hla vak lo, kawng atanga lang phat chinah chuan thing bul nghenga lo thu chu an zuk hmu ta ngei reng a. Mahse a lo thi chiangin a nghawng chu a hnung lamah uai thlain a hmai chuan a hnung leh a hnung lam a lo melh kur a lo melh kur mai. A lu ber a hnung puak vu mai chu le an han hmu phut mai zawng an phu chiangin an ṭe chhe deuh kher mai. A va han rap awm tak em. Mahse tlangval rual an ni a, chutiang pawh hlawm ngam chutiang pawh hlawm han hlawm ngam loh ngawt mai chu dikin an hre lo bawk nen an han inti huai lui leh a. Midang kawng chhak lama kal te pawh ko thlain an rual chuan an hnaih ta tuau tuau a, a thi chiang tih lah hai rual ni hek suh le. Valupa chuan a puan chuan a han tuam thuai a, chutah zawng an khawih hreh ta lo deuh a, hlang te siamin fe kawngah chuan an inbuatsaih ta zung zung a. Ni sukchen vel a nih meuh chuan an inzawn haw ta hram a, an thawm pawh na lovin An ngawi deuh nghuai mai. Eng tizia chutia thlain rawn tibuai ta chiam nge niang tih chu an ngaihtuah nasa hlawm ngei mai. Chuvang chuan titi leh ni danga an mi zawn nen chuan danglam tak a ni. Ramhnuaia thi hi zawn an nei nual tawh a, tlangval rual hi chu an hlim zawk emaw tih mai tur hian an ri teng tung mai thin a ni. A chang leh han nuih dar dar chang lah an ngah. Mahse tun tum chu fiamthu han thaw thei pawh an awm tlat lo. An hmel hmai a tak run hlawmin an tih tur hma bak chu thil dang an ngaihtuah lo a ni nge tih mai tur a ni. Khawi kan lo pu ve tawh nge tiin an inbiak bak chu thu dang tumah sawi an awm meuh lo va. Zanriah bar hun bawr velah chuan khua an thleng ta hram a. Valupa khan mi a tirh hmasak avang chuan Lalpa leh upa te pawh leikapuiah chuan lo chuang chhuakin mipui lam pawh Lalmualah an lo awm thup tawh a. Nu ho pawh zanriah an rel an rel fel tawh vangin an lo chhuak ve nasa hlawm hle mai. Lalmualah chuan tap ngawih ngawih thawm a thang vel mek a, an mi ruang zawn pawh Lalpa tualah chuan nghatin Lalpa chuan Awle, chin min han kam thaw turin Valupa kha lo chho rawh se han tih chuan Valupa pawh chu a rawn kai ve thuai a. Awle, kan thu awmzia chu hei hi ni, tiin Hungliante a hrilh ang chuan a han sawi tan ta a. Chuta tang chuan an zuk zawn dan leh an hmuh dan te a han sawi kual duah a. A mak bawk a ni. Tunlai hian engvanga thla ina rawn tibuai reng emaw an nih chu le tiin an lo phun sar sar hlawm a. An lalpa leh upa te pawh chuan mak an tiin anmahni kawi te lam hlir mai thla chuan a rawn bei chat zel mai bawk si nen an mak tih chu an meng vual tup hlawm a. An hawi reng reng pawh khaw dang sial hawi an khaw dang sial hawi hu hu zel hi ni ber mai. Lalpa chuan Awle, eng pawh ni se tih theih dang kan nei tawh lo bawk a, zanriah bar zung zung ila thlan laih thuai ni sela kan thlah liam nghal mai dawn nia. Tunah chuan an in lamah dah rih ni rawh se tiin in chhungah an inzui lut ta dial a. Tlangval ten an in lam an zawn haw hnu chuan khua pawh a thim ta der mai. Lalpa pawh chuan an pasal tha hrang china chu han melh zauh pah chuan zanin chu thupui deuh takin. Eng emaw i sawi khawm tih u khai a han tih chuan upa te pawh an ṭin ve ta hlawm a. Vunga pawh chu a inkulhna lam pan chuan kal tur chuan a inher ta nghal a. A duh tawk bih zui tawhin a mitha pawh an rawn hmu tawh a. Eng dang han tih leh a tum ta rih lo bawk nen a kal ta nghal dal nalh a. A tukah pawh thah tur zawn leh a tum hle a. Bukah chuan a sarep neih sa chu han rawhin chaw a chhum nghal zung zung a. A inpeih hnu chuan zanriah chu han bar nghalin vawiin lama chet lak te chu a ngaihtuah neuh neuh a. Heti zeuh zeuh chuan hun a duh rei dawn riau hian a hre ta deuh a. Chuvang chuan chet lak dan tur a ngaihtuah leh ta ngat ngat a. Eng pawh ni se, a hunin a la rawn hril mai ang chu ti rilru chung chuan mut hahdam zai a rel ve ta a. A fanu a ti thla bar tel kha chu hrehawm a ti ve hle a. Mahse nunna ngai pawimawh nunna ngaih pawimawh a ngai bawk si lawm le. A chhan chhuah dan erawhin a duh thu a sam lutuk lo thung. A duh dan chuan Ngurdawla hmuh fal theih dan awm se tih a duh hle a, mahse tun dinhmunah chuan chu thil chu a harsa rih khawp mai. Chuvang chuan chet thuai thuai a duhna chuan a tur ve hle a ni. Chutiang ngaihtuah chung chuan a lo muhil ve ta hram a. Zan lamah chuan Lalpa inah chuan khawnbawl upa ho leh pasal tha hrang china chu an rawn kal khawm ta tuk tuk a. Chutia a kim tura te an kim tak hnu chuan Lalpa chuan, Awle hei, kan tunlai boruak chu a rit kher mai. Engtin nge han beih let dan a awm thei ngem? Thla hi zawng han tih ngaihna ka hriat loh zawng tak a ni leh nghal vei nen. Enge nangni ngaihtuahna te in neih han sawi tlang teh u khai a han tih chuan an sawi ta nak nak hlawm a. Mahse han sawi dan tur lah an haihchham hle hlawm a. A khua maiin a khua maiin an hlauin an ti hru tawh vek mai bawk nen tih ngaihna vak an hre hlawm lo chu ni. Chutah pasal tha hrang china chuan, Umm, ka hlau chhe te lo ve. Naktuk atangin ka hovin umbo dan tur kan ngaihtuah ang. Khawilai ram pawh ni rawh se, kan chhuak ang a han tih chuan tha an ti hlawm hle a. Mahse Lalpa chuan a tha khawp mai. Mahse chutih rual chuan khawilaiah nge in zawn ang? Chu ai chuan a rawn thawm leh a rawn thawm leh hunah um zui nghal chi a ni zawk lo maw? Ramhnuai lo va sapa lo va sapa vah ngawt kha zawng awmzia a nei tam viau dawn em ni a han tih chuan Hrangchina chuan a ni mahna ka cho zia erawh ka lan tir khawp ang. Hetiang mai mai ka kham deuh hlek tawh e a ti hlur tawh mai ni. Chu zawng i thu thu ni ti se ni teh se kan lo rel ve tur a awm lem hleinem a han tih chuan rel chhuah tur awm chuang ta lo chu an ṭin leh ta nge nge a. Hrangchina chuan chumi zana an invui liam vel lai chuan a rawn thawm leh ngei ringin a lo inbuatsaih ru hle a. Lal in a kai zawh chuan mithi in lam pan chuan kalin mipui lam lahin an khawral ṭit lai tak leh nghal a. Thimhlim atanga ṭau mai chherchhi inzui thluah thluah mai leh a changa rawn lar hluai leh a changa han infinkhawm leh ṭhin te chu inkawh hmuh hlaih hlaihin an hun tawnin a zir bawk nen an ṭit phah leh zual ngei mai. Zan a lo rei ṭan ta a, an mithi pawh an zawn an zawn chhuak ta. Ṭap chungin a chhungte chuan an au vawng vawng reng a. Mahse an kal liampui ta vawk vawk tho mai. A hma lawkin an inthlah liam vel laiin thlain a rawn tih buai nasa ta vang khan zanin pawh an hlau thawng bawk nen an intel ruh nasa teuh bawk nen tlan chhe lo turin an infuih nasa hle hlawm a. Mahse chutia an in an inrin phen phawn lai chuan eng thil dang lam mah a thleng ta tlat lo. Hrangchina pawh a inrin ruk tehlul nen chet chhuahna hun a awm ta lo. An inphum fel vel hnu chuan Tindarin khawhar khawhar riahpui tur chuan tlangval ten puan thuah an rawn khai sap sap a, lungmuang lo zet chuan an mut ta hlawm a. Ngur Sangila chu tlai ni tla tur thlirin an zau duah chuan a thu thluang duahin Kawvung kan hlim lai ni ten Thlangtian kawl rawn a liam ta si maw? Hai ang tarin duh ten tang laiah ka vuan lang che tiin ka dawn lungruk a phang mang e. I rau thla talin min hnem ta che tia phun sep sepin a chhing mittui a far zung zung reng zel mai. Vunga sak hming lo chu thil dang reng a thinlungah a leng ngang si lo. Chhun ni rei zan khua sei si. Hai ang thangin ka hawi vel tawn ni reng awm thei si lo. A zan mulah mittui nen bawk a zal leh thin a. A hmel lah chu a buar deuh ruai mai. Mahse a hmel thatna chuan a la chuai san chuang lo niin a lang a. Hun leh niin amah awmzia reng a nei tawh lovin khawvel par muaina te pawn chuai ni an lo nei a lo nih ngei dawn hi. An kawmthlanga um tuh lah chu a rah hnemin a uai thluah a uai thluah thluah hlawm a. A hnah a khawro zo tawh a, a kung erawh a la hring tha hle thung a. Sawmbur atan leh thlai chi bawm atan duh avanga ching a ni a. A nu khan chemte um hi i tuh dawn reng rengin thuk deuh hlekah an tuh lo tuh thin ang che. Chuti lo zawng a rah a chang tha thei ngai lo a ni a tih kha a vawng reng a. A tuh dawn hian thuk takin a tuh bik thin a. Chung umra te chu an chat an chan that thin em avang hian thenawm khawveng te pawhin an dil nasa thin hle a. Mahse englai maiin an ui ngai lovin anmahni hman tur awm lo khawpa semral chang lah anga a umra uai thluah thluah te pawh chuan Vunga chu a hriat chhuah tir zel mai zawng a ni e. Reng chhungi lahin a nu a khawngaih bawk nen A mittui a hul hman meuh bik lo chu ni e. A naute ho erawh mipa a ni bawk nen an nun a pangai leh thuai nain naupang dang ten a hma ai chuan an hmusitin tih duh dah an tum nasa thin hle nain an kawlin hlauh an nei lo bawk nen an sual ve ngat ngat zel mai a. Ngurdawla chuan han hrilh ve deuh lah chuan min hmusit khanglang a ni kha tiin a diau duh bik hauh lo. A pa kap rum vunga naupang lai nen chuan kar hla tak zawng a ni ngei le a ni ngei ang le. Chutianga hun leh ni an chhiar chho mek lai chuan Vunga chu a insawh nasa tawh hle mai. Tunah zawng che tak tak tawng awt in ramhnuai lamah an chhuak tha duh lovin in lamah an tawm deuh thup bawk nen buaithlak chu ti ve thin ngei mai. Chutiang bawk chuan hrang chin lah a ni ve tho bawk. Chutia khaw chhunga tawm kuk reng chu a ning tawhin mi tha tur an awm thei rih bawk si lo nen a hausakna tur ho lah an la leng zuai zuai hlawm bawk si. A rilru ngaihtuahna chuan ka thi hlawh tur ti rilruin a nui ru leh vur vur thin. Chumi ni chuan hrang china chu amah chauh chuan a chhuak ta daih a. An thla hmu leh sawi kha ni thei lo riau hian a hriain thla in mihring a khawih an hre ngai lo va. Mahse chuti taka tlan chak pawh um phak zar zar thei chu mak a ti ve viau tho mai. Chuvang chuan fiah ngei a duh ni. Mi hro hrangna leh huaisen a ni a, chuti teh uaih luahin a hlau ve lo bawk nen fiah ngei a duh ta ni. Khawi lam ber nge ka pan ang aw ti rilruin eng pawh ni se feh kawng hi zawh phawt mai la, he lamah hian tum hnih ngawt a lo ti buai tawh bawk nen, hmun dang pan mai tur a hre lo bawk nen a kal ta zel a. Fimkhur leh thawm ngaihven reng chung chuan hmun tin chu thlek chiang hle a, zawng balhla mual a thlen chuan mahnia hung lian te ho a lo beihna hmun vel te kha a han thi thlai vel a, mahse thawm a hre mai lo. Reng chhungi sual an tumna lai hmunah chuan han ding deuh vang vangin remchang laiah chuan thut hmun rem pahin vaibel atana a chawl ta vang vang a. Vunga tuk chhuak pawh chuan chutia ramhnuaia tum reng ai chuan a tih tur ang ang chu tih thuai ni se, a nupui fanaute pawh a thlahlel ve tawh bawk nen engkim mai hmachhawn hmiah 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 mai a chak tawh ber mai. Vawiinah pawh hian mihring an ram chhuah lo chuan amah tal chu luh hial a duh rum rum tawh a. Eng pawh ni se ram lam pan an awm em tih ngaichang tur chuan khawdai lam chu a pan ta nghal a. An ei bar lakna ber kawng chu a rak ber tur a nih vang leh an kal ngei ngeina tur niin a ngai a, chu lam khan chu a bih leh ta khiau mai. Mi an rehin ram chhuak tum hmel an vang hle a. Mahse nghah chhuah ngei a beisei tlat a ni. A che chhuak hma bawk nen rei fe nghah hnu chuan a mi duh ber mai pakhat Hrangchina chu a hriam chikim nen a rawn infam chhuak nasa hle mai. A han hmu chiang chu lawm kher mai a, midangin an rawn zui em tih a ngaihven reng a. Rei fe thleng pawh rawn zuitu a hmuh mai lo vang chuan ngaih tha tak leh hlim rilru tak chung chuan Hrangchina chu rang takin a um zui ve ta nghal a. A lo thleng thui hman viau mai. Hmanhmawh ang reng tak leh fimkhur tak si chuan a um thla ta zel a. Zawng balna hmual a thlen thlak vel lai chuan thli in a rawn beng zawnga meirim nam chu a hre thei ta. Umm, a hla tawh lo ve ti rilru chung chuan kawng chu pen sanin hmania Zaman hmawng kunga be Zaman hmawng kung a belh kha pan lehin a thleng ta thuai a. A thlang lawkah chuan hmania a fanu ngei an tih buainaah chuan Hrangchina chu vaibel pet khu vung vungin a thu chu a zuk hmu thei ta a. A mit a len kual reng a, hmuh tum a nei ang hle in a hria. Inngaihtuah buai hauh lo leh fimkhur tak chuan a pan thla ta nghal a. Thawm a chhuah lovin a fimkhur bawk a, kawng thlang lam hawi a thu Hrangchina bul chu a thleng thla ta. Kawngah chuan dingin a lam a rawn hawi lo bawk nen thawm han chhuah zauh va, Hrangchina chu rang fe hian a rawn hawi let nghal zawk zat a, vawngah a rawn hmu chu le, ramhmuai hmu an sawi chu nep tak a ni. A thi a, an phum tawh ngei nih kha, mihring zawng a ni hauh lovang ti chung chuan rawn inherin a mitmu chu a rawn pawng chhuak ang tih hlauhawm khawp a ni. Vawngah chu han then sakin. Min la hria maw? a han ti chuan mak ti taka rawn melh chung chuan, Nang hi i thi tawh ni lawm ni? Ban charh hian a rawn ti hram a. Vunga chuan thi tawh e. Mahse ka chhungkhat te chungah nuam leng in tum avangin ka rawn tho leh a ni hi. Nang hi ka thah chak ber pakhat i ni e. Nang ka thah zawh te chuan in lalpa khi mithi khuaah ka thawn lut dawn a ni a han ti chuan Hrangchina pawh chuan chu pa lakah chuan tlan chhiat rual ni dawnin a hre lo va, a chempui chu a hum nghet tawh kher mai. Vunga chuan chu thil chu a hmuh hmaih hauh lo. Hrangchina hian a mi thah tawh te hi chapo nan a hmang thinin a mi beih tur te lah tih thinrim hmasak a tum hle thin a. Chutah nang hi thla nge nih mihring han a han ti thum deuh chhuk a. A rei tak a tal buai hauh lo. Thla pawh ni se beih a inpeiin hlauhna chu a hnawt kiangin ramhmuai pawh ni se hmachhawn a hreh hauh lo. A tir te khan tlemin a ham haih ve deuh mai pawh a. Vunga chuan i ngaih ngaih ngai teh khai. Mithi turin engkim i hriat a tul hran lo ve. A han tih takah chuan Hrangchina chu a van va dak vual vual chung chuan a han nuih huah huah a. Ka rin ang chiah ni hi maw? Thlaiin mihring an thah ngai ka hre lo reng a ni. Rawn zawn chhuah che ka tum reng a, a va han van ei thlak tak em. I naute ho ka thah lai te khan khawih tham leh beih tham an awm lo lu lai em a, han in nuai deuh a chak awm tel u nen tiin a nui kur kur mai. Nang hi ka mi thah chak ber i nia sin a la ti ta deuh deuh leh nghal. Umm. He pa ngei hi ni maw? Ka naute ho lo that tu chu ni. Damin a chhuak tur a ni lo tih chu a ngaihdan a ni tawp mai. A vang lai a ngai ve kher mai. Mahse hetiang mi chapo leh mi nun rawng hi zawng an chan tawk leh phu tawk hremna hmuh tir ngei a tum ruh kher mai. Chhantu tur che i rawn hruai lo nih kha mawle. Nangni ang mi dawi zep hi thah tlak pawh in ni lo ve. Ka thlarau pawhin a that ngei ang che tiin a han nuih khum chu mi chapo tak hrang china chuan a tuar zo ta lo. Kha aw tih pa chuan a rawn bawh nghal ruak a, a beisei ai daihin a rang ve kher mai. Mahse vunga zawng midang lam tak a nih vang chuan a tuan ranna pawhin a la kian san bik lo ve. A lo insaseng thuai a. Nuih pa chuan, I khawih hman tur apiang ka ni lo ve, a han tih chuan hrang chin a tlawm la leh thinrim chuan eng ber nge a sawi pawh hriat lovin a rak ruai ruai a, a rawn thawk leh rang kher mai. A thil tum chu a hlawh chhamin ama chungah a thleng dik ta zawk a. Chutia rawn vai fuh tum em em a rawn vai fua fuahin. A rawn bawh chilh leh nghal zat a. Vunga chuan Hrangchina chet dan chu uluk tak chuan a lo zir chiang hman hle a. A pum zawna a rawn vai leh chiah chu lo dan pial zauh pah chuan amah chu a han vir pahin Hrangchina hnungzang chu a ri phuak a ri puak thuai mai. A piah deuhah chuan Hrangchina chu a vial ngan ngan mai a. A hnungzangah lah Vunga chem thla chu a sen vual nghal tup mai. A nat dan tur chu sawi thiam har tak a ni. Pasal tha inti meuh pawh a mittui a hnam sawk thei awm e. Chuti taka tuan rang chu a la hre ngai lovin Vunga te chu a pa rual dawn a ni leh nghal vei nen a tuan a rang lutuk chu mak a ti hial zawk a, thla a nih chu a ring ve rum rum tawh mai. Mahse chutin thla chu mihring ang takin a inlar ngaiin a ring bawk si lo. A han eu vak thin a, mahse chu chuan awmzia a nei bawk si lo. Vungala chu inring awm pawhin a awm lo va, a chem lah hnuai lam hawiin a keng vel mai mai bawk si. Chutia a inthlah dul lai tak chu a finna chhawr tangkai ngei tum chuan a na tuar chu a han vial kual vel a, a rawn pai hnai zel bawk a, a hnung chhawn zawng te chuan a han eu kual vel a, a rawn hnai ta viau tihah chuan Vawi leh khatah vunga nghawng zawnah chuan a rawn vai ta hmuh fua mai. Mahse chu thil chu vunga chuan a lo rin lawk sa diam a nih vangin khatia a rawn hnaih pah zel danah khan tum a nei tih chu a lo man khiau va. Thah tawh mai tur em ni ang? Nge nal a tawrh tir zawk tur ni ang tiin a ngaihtuah a. Chutia a rawn vai fua chu vunga chu kun hniam zauhin hrang china chem chu a thlawk thlawn leh ta. Chutih rual erawh chuan vunga chem erawh a phe thlawn ve tlat lo. Kun hniam pah chuan hrang china chuan puar chu a ri fiak leh thuai mai a. A na ti lutuk chuan a beng thleng thlengin a ke chu a khai vaw vaw mai. A vir let tawp tawp a, mu leh mal reng a nei lo. A chawn puar chu a keh ni hialin a hria. Vunga kawt thlak zawng a na ngian bawk a tin a ni. Mahse a bei zui duh hauh lo va. Thisen chhuak hauh lova tha chu a rilruk ta rum rum a, chutah an chunga rilru chhe lutuk pu a ni bawk nen. Tunah zawng khawngaihna leh zangaihna chuan a thinlungah hmun a chang tlem ta em a ni. A han pan hnai deuh a, a chem phek zawng bawk chuan a hnung zangah bawk chuan fiak thuai khawp chuan a han hem leh mai chu hrang china chu a sarak nasa ngei mai, a vial let tawp tawp a. A remchang lai piangah chuan a lo hlap zui zel tawh mai si. Dawmna lai ber tur pawh hre hauh lo chuan a hlap ta ngat ngat mai. A malpui te chu a sen vual ten tun tawh mai ni. Hrangchina chu a tal pawh a tal hlei thei tawh meuh lo. Mahse thisen erawh a chhuak hauh bawk si lo. Chutiang taka na chu a la tuar ngai lo. A tawng thei tawh lovin a tap per pur tawh mai le. Vungala chuan dimna reng a nei hauh lo. A theih tawp a, ang khaw tana mipui tana a thawh rimna chuan enge hlawkna neih hmuhsit la hmuhsitna leh niriamna bak enge hlawh chhuah chuang a hlawh chhuah chuang ni. Heng ho hian enge an khaw tan an tih ve reng reng tiin a inngaihtuah thinrimin a va tui tawh kher mai. Hrang chin ala a che peih eih tawh lo, a thal der mai a. A nunna chu A la nung ni awm tak a ni. A khawi lai mai pawh chu a vual sen tel tul vek tawh mai. Eng hmanrawnga eng eng hmanraw hmanga vuak nge tih pawh hriat hleih theih a ni tawh lo. Phuba zawng a kim biain lak a tum ngei mai. Reife a hlap leh hnu chuan a hmel hmai him pial si chuan a taksa erawh hmuh tlak a awm lo kher mai lehnghal a. A thaw tawh lo chung pawh chuan a la vaw tui kher mai. Nang sawn chhe pa, ka lai chin te chungah hlei ka len e i lo ti vei maw? Thi suh, la thi reng reng suh tiin amah pawh a thaw huam huam tawh mai. A thinrim lutuk chu a thlan te pawh far zung zung a. A thi chiang hle tih a hriat hnu chuan engtin tin emaw a tawp ve thei ta hram a. Hrangchina ruang bulah chuan a han thu hnawkin a thinrim erawh a la kal tluang kher mai. Mahse mithi tawh chuti taka han diriam leh chiam chu thil dik leh tha ni berin a hre bawk si lo nen lungawi vak lo chung chuan a duh tawk ve ta hram a. A chet velna te chu. A han thup leh vek hnu chuan hmanhmawh hauh lo chuan a kalsan ta a. Rei vak lovah chuan a inkhuarna hmun pawh thlengin a han chawl hahdam vang vang a. Muang changin zanriah tur a buaipui ta a. Hrang china ruang an rawn hmuh hunah engtiang takin ngai ang maw tiin a ngaihtuah rauh rauh a. Rin ai takin a la che thei chu amah pawh chu a lawm ve kher mai. Hahdam taka awmin zanin lam chu chhuah vari loh mai tum chuan zanriah chu puar takin a bar ve ta nghal a. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah theih chu a ni leh ta e.